Aw helai hi Chawngte lo kal Chakma District Council a an thlan lal te an em e ah C_A_D_C member te pawh hetah hian an tlan a ni chho zawngin a rawn kal a driver hi a mut a chhuak a nih a rinawm a tia Trinity Hospital atanga kawng rawn chho zelin Melthum a han thlen hma si Melthum hnaih tawh lam kawng thlang hei lam khuang hmun zawl zau tha em em mai ten kal liam tawp mai a ni tihian kal liam a ni. Video hian a lang awi thei thin lo a. Kal liam tawp mai a ni. Driver hi vawi khat lehna a harh an tih nih chu mi pahnih an dam chhuak ve tlat mai khu khulai World Bank kawng thlang zampui manga thlan atang heta Salem veng lam kawng World Bank road kham awih lutuk an khuh awih vut mai a hawn chhuk thla ta a ni khulai te khu chu Kulikawn west zone thlen phei hma ah Melthum tlang Melthum tlang atanga kawng thlang lam awih vut mai hnuai world bank kawng kha motor ih motor lum thla vut vut khan a zuk thleng chiah lo a a laklawh ah tang si a ni mahse motor te kha a kang a pakhat phei chu pedal in a kang tum an tia chuti chung chung chuan pahnih chu an la dam ta hram a mi pathum an boral niin an sawi rapthlak khawp mai tah khuan khu.